Pu Chairman, hun tha tak mai vawiinah kan hmang thei tur hi a lawmawm khawp mai a. Tin, kan CM te, kan Home Minister te, Minister dang dang te, kan mla te, ram leh hnam tana ke pen tura zpm a lo awm tawh sa te chibai kan buk hmasa cheu a. Tin, hei vawiinniah hian thusawi lai chuan kan thu ber bawk a, kan ti nge. Mzp General Headquarters hi OB te hi vawiinah min tawiawm tur hian lo kal kim vek a. Hetiang hi mzp hria vawi khat nan nia han ding hrim hrim sela i an hmel te pawh kan hriat nan awle kan lawm e. Hetiang hi kan hruaitu hmasa te party an luh pawn a thleng ngai lo va, mzp kan buai ve khawp mai a thinin vawinia chuan office kharin a midang dang te pawn lo tel tho appointed secretary te an chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Le MZP hruaitu han nia politics kailawn han luh meuh hi chu a dan chu dang khawp mai a, tukin zingah khan member fee kan pe a party mi kan ni tawh tihna a ni mai a. Ka ngaihtuah a MZP hruaitu nih tum miah lo ka nia. BA te kan zo ve anga MA te kan zo anga sorkar hna kan thawng a chhungkaw tan inti thina kha a ni lo zawngin kan kal chho a, zirlai pawlah kan lut a, thil tawp tam tak te kan han hai a, politician tha kan mamawh nih hi kan han ti chho a, tin vawiin ni kan thlen hma hian party hrang hrang atangin Congress atang te, mnf atang te, bjp atang ten offer tha tak tak nen Sawmna ka dawng a ni. Nihna pawh sang tak tak te then chuan an sawi a, kan indawr zel dawn nia kan tia tha deuhin kan inthlah zel a. Amaherawh chu politics ka lut ve nih chuan kei chu ka beih ka vei em em a chu thil dik lo te corruption te hi ka vei nia. Chutianga fihlim ber. leh ti ve lo a kha ka hriat chinah tuna kan sorkar mek hi a ni bawk si a, chuvang chuan loh theih lovin vawinia chuan in hmaah hian kan rawn ding ta a ni ti lai kha kan sawi hmasa duh a. Tin, MZP ah hian kum 26 ka awmna chiah a nia kumin hi Sub Headquarter atanga awm tanin a rei ve ngar ngar khawp mai a. Tin, MZP General Headquarters OB ni chungin Congress sorkar ka hrawn hman a, mnf sorkar kan hrawn hman leh a, zpm kan hrawn hman leh a ni, elected OB ni chungin. Tumah hian awm ka ring lo kei ang hi MZP hruaitute ah. Chuvang chuan tunge sorkar tha khawiah hian nge pressure pek ngai tam na takin khawi sorkar hi nge nawr ngai? A then chuan vai ho min kah tir a, a then chuan Mizo police te min vuak tir a, ka no bi tan chhungah vek a tam lutuk a ni. Amaherawhchu tun sorkarah hian MZP hian President ka ni atangin zpm a hnu lawkah a rawn sorkar a, sorkar nen hian thil ho te te han insiam rem, han innawr ve te chu awm. Amaherawhchu vawinia kan sorkar hruaitute, a Minister rual te, kan Home Minister te, kan CM te kaihhruai hnuaiah hian thil dik lo awm phawt chuan lo sawi ula hma kan la nghal ang an tih thinna avangin thil dik lo hi a awm thei lo a ni. Chulaia chu a ropui ka ti. MZP President sorkar pathum hrawn hman helaia ka lut duh a nih chuan President kan nih chhung ringawt tin Thangthar Generation MZP ah chuan hei Pu Muanpuia te an awm a. Thangthar Generation ah chuan issue pawh activities pawh a ngah lawr lap kan ni. Kan activities tam tak leh kan bawhzui tam tak chu sorkar hmasa hun lai thil tih dik loh te lo ni. A rapthlak zawk a ni. Tin, vawinia kan zeh tel zeuh duh chu leader tha pahnih zpm hian kan nei tlat mai a. Hei sawi lo atan ka ui a, vawinia ka sawi bak hi chu politician thusawi a nih tawh dawn avangin a dan a dang deuh tawh dawn a. Chuta kan hmuh chian em em a chu MZP kan han president a, kan hei tuna kan OB te nen hruaitu kan han ni chho va, kan OB ni lai te nen NIT ah thil dik lo tam tak a awm a, MPSC ah te pawh. Agitation neih ngaiin MPSC MPSC office te pawh kalh ngaiin a awm a. Chutah chuan law and order lamah kan police thenkhat te chuan min vuak te an chak tlat mai a, min vaw ro intih bawng bawng te pawh kan nei a. Chutah chuan kan CM te phei chu kan CM te hmalakna avang hian vawinia chuan NIT ram te pawh fel thawkhat tawh kan hei vawinia kan hire changtu minister a awm bawk a, NIT a thil tawp deuh awm thina te pawh kha a fel fai ta duak bawk a. Chutih laiin kan Home Minister ni se cool em em mai a, kan CM nen hian zirlai te vuak kan duh loh invuak loh tur thil tha chu an nawr tur alawm. Chungte an tih vang chuan MZP leh sorkar pawh hi kan inhnerem a, kan inthian tha a, sorkar lamah kan tang a ni lo, sorkar nen kan inthian tha thil tha ah, thil tha lo do turin chu chu vawiin heng kan sawi duh a. Tin, MZP political platform, political kailawn a ni, zirna platform an ti thin. Amaherawhchu MZP kum sawmkua kan tling tawh. MZP hruaitu kum tun hnai kum sawm chhung ngat phei chuan kan hruaitu hmasa te an fel a, vawiin ah pawh tun sorkarah tunge langsar kan tih chuan MZP tan Pu Muanpuia te kha kan hruaitu hlui an lian langsar tlat mai a. Chungte vang chu mi tam tak a a laimu rawn hre lo chuan MZP hruaitute chu party an lut zel an ti a. Amaherawhchu MZP hruaitu tam zawk hi 190 vel hi political party zawm lo an ni tih vawiin hian ka sawi duh a ni. Tin, thil tam tak chu nakinah hma kan la lang a, kan campaign anga kan la ti chhoh turah ngai ta ila. Vawinia hian zeh lo atana ka ui chu kan President a hei tuna kan Vice President hi tuna President hi khatih laia AMC a kan hmalak tak tak a a chhuitu te zinga mi kha kan ni dun chho va. Tun AMC mnf sorkar AMC ah khan thil dik lo hi a tam em em mai a. Thil tam tak ka sawi dawn lo va, tun hnai chho ah phei chuan kha bawngkawn lam te pawh a rawn ri a, kan hre vek a. Tin, kan term hnih kum hnih chhung khan hruaitu kan nih, President kan nih ve chhung khan vawi hnih mi sawm chu an hna lak kan revoke tir a ni. Mizoram hmangaihtu leh AMC tha duh Aizawl hmangaihtu tan chuan hna dik lo la thin te hi em ni kan thlan leh dawn tih hi vawinia Zoram mipuite kan zawt duh, Aizawl mipuite ka zawt duh a. Chuvang chuan AMC ah chuan engti kawng zawng pawn mnf hi a sorkar leh thiang lo a ni tih hi Aizawl mipuite kan hriat a ngai a ni. A point tawp lam kan hnaih chhoh dawn anga MZP hruaitu leh political party mite hi chuan hmelhriat hi kan han ngah ve thin a. Min duhsaktute thian tha te pawh kan ngah thin a. Vawinia hian mak ka tih deuh mai chu kan police officer top circle kan hmelhriat chin ten MCS officer, IAS officer ten vawinia ka lut hi an lawm a, lut tura min nawrtu an ni tlat mai ni. Tin, an hming te an nihna te sawi rem lova anmahniin min tlan kual pui a, kan sorkar officer thenkhat te ka luh loh hian hlau em em a, ka hriat lohin an lo dawr a, kan minister te kan party hruaitu te a tul apianga anmahniin motor an rawn keng min rawn phur kual thin a ni. Hetiang hi chu a vang khawpin ka ring. Zpm hi a tha tih an hria a, thil tha tih an tum mek bawk a, a dik chhoh mek bawk a. Tin, keini te pawh kan thiam zawng hi inhre vekin ka ring a, kan thiam zawng chu MZP hruaitu kan nia, a tul hunah chuan a taka che thin kan ni, pawisak nei lo che thin kan ni a thil tha chuan. Chu chu min hmang tangkai duh a nih phawt chuan, Kan awmna tura kha party hruaitute chuan hre turah kan ngai deuh va, min hmang thiam turah kan ngai deuh va. Amah chu keimah hrim hrim hi mi ngainat awm loh chi te pawh ka ni mai thei a ka hmel hi. Chutah chuanin a tul hunah min hau turin hrilh hriat kan ngaih pawh min hrilh hre tur ten tin vawinia hian keimah chauh in ka ro lut bik lo va, zirlai pawl ka thawhpui te tin Congress atangin kha GS meuh te pawh an rawn lut a. Khang te nen khan ti hian kan indawr tawn a, vawi khat kan indawrna a thil a fel deuh vek a ni, a mak khawp mai. Chuvang chuan vawiin nia inhma kan rawn ding ta a, engpawh ni se thil tha a nih chuan, kan ram leh hnam tan thil tha a nih chuan engpawh ti turin vawiin ni train bul kan tan dawn ni tih kha ka sawi theih tawk ni se ka lawm e. Kei Lalzirliana ke nia hei zirtirtu a sing rual sorkar hnathawhah chuan tam ber kan ni in ka ring a, chumia Senior Vice President ka nia charge pawh kan la inhlan lo a, tin Union ah Chairman ka ni bawk a, chu pawh chu charge kan la inhlan lo, nihna zawng zawng nen ka rawn tlan lut a ni, an hmanhmawh deuh hlek a, chutiang khawp chuan tilai hmunah hian min kotuten hmanhmawh bawk a. Hmanhmawh takin kan lo chhang ve ni tih kha kan sawi a ni. Ka lo luh chhan ve pakhat kan sawi pawr pawr ang a, ka ei ru lovang tih mla ten in intiamna kha a ring khawp mai. Ei ruk lo hi keini lamah hi chuan January ni khat atanga December ni 31 thleng hi ei ruk lo hi kan nunphung pangngai a ni. Kan tan thil harsa a ni lo. Ei ru lo a lo chhang lian kum tluan hi kan nia. Mahse sorkara a nih tak a ei ka ei ru lovang tih lo tiam a ngai ta hi party dang mla candidate ten rawn ti ve leh ta chiah sela in tih dan rawn khar chhawng an ni tawh dawn a, a lem riau tawh ang. Chu chu a pawimawhna a ni. Tin, pahnihnaah chuan A hun takah sorkarin kan Chief Minister Finance ten sorkar hnathawk hlawh in pe hi inrin ai hian min sawi lo mah se a ring. Sorkar hnathawk in tha pui pui tih hi leiba loan la vek a ni. Ni hnih ni thum a lo nih chuan kan account bank lamin cut an rawn tum a, kan pek theih loh chiah chuan a interest pangngai a penal interest kan chawi thin. Chu chuan harsatna min siam a, tun kan sorkarah hian mumal taka a chang chuan ni 30 ah te, ni 31 ah te hlawh hi kan la thin a. Tin hei Pu Faka ka hmelhriat tha tak mai Aizawl North 2 a MS MA IMC a candidate mek a awm a, Account lampang Aizawl North a Treasury a Account Officer a nia, hlawh min pe dawn tem ka va ti fo thin a ni. Chutia ang chuan sorkar hnathawk hi an lawm tih kha kan sawi duh ni ta se, ka lo luh chhan a nih chu. Tin, Sawhthingah hian hei nikumah Pu Sawta President Delhi-a inzai tura lo a lo chhuk khan Delhi-a ka awm lai a nia. Tah chuanin Delhi kan rawn haw leh dawn a airport ah thil hrang hrang ka kal a kual a ka ti nasa a, zpm in a in rilru put hmang tura kan put hmang tura ka duh chu sawhthingah hian in tih mek ka sawisel dawn lo. Hei hi chu kan chhunpui chawhmeh tur chauh a ni. Sawhthing ching tura awm tir reng hi sorkar hian a tum ka ring lo. Nuai za, nuai 200 te, nuai 40 50 min sawhthinga an lo awm tawh chuan small industry te sumdawnna lian zawkah kal ang a, sawta chhim lama kawngpui tlang tur hian mi sum sawhthing atanga nuai 200 300 lo tuak khan sumdawnna lian Bul tanna tur a lo inbuatsaih na ni tih hi mipui hian kan hriat ka duh. Chumi avang chuan he rilru hi sawhthing ching kum khua tura rilru put ringawt kha chu a dik lo. Kan ke teu tawh kawt laiah kan rah pherh tir mai mai hun kal ta ching ru ka tia mi tih vel mai mai a liam tawh a. Chumi chu sawhthing chin reng ni lova hemi kawngpui lo Kal tur hman tangkaina tur rahbi a tuk thiam apiang tukna tur hmanrua ah sorkarin min pe a ni tih hi ka rilru a awm dan nia ka lawm hle mai. Tin AR in AR ram insawn chungchang hi in hma a sorkar lo kal tawh te zawng zawngin an thiam ang tawkin an lo ti a, mahse an hunah an insawn lo. An insawn teuh ber chu An kel sakanna nena kal tih kha khami kha an kal bawk a, marawh chu khami kha enge an. a chanchin tia Pathian lama ka ngaihtuahna a lo awm ah chuan khami kha chu rehearsal a nih kha. Aw, thenkhat chu rehearsal ah an liam ang. Nang ni zekhel maw? Zekhel a nih kha. Nangni chu zekhel ni lovin a tak ramah in lut tlat mai a. Chung lam khian zpm sorkar hun a nghah a nghak ngar ngar AR insawn tur hian. Chu chu engvang nge a ram enkawl dan tur te, mimalin ram an lo nei anga an lo insem darh ang tih te pawh a hlauhawm aniang kan hre pha lo. Chumi ni avang chuan chung lam hian Pu Lalduhawma kaihhruai zpm sorkar hun hi a nghah tir char char a ni tih hi vawinia hian kan sawi duh a ni. Chungte avang pawh chuan ka rawn lut a ni e. Tin, health care lawm hle a ni. Keini hi hei a hre phak kan ni a. Health care ah mipui lawm zia hi maw? Vawinia hi ti laia ka ding min hmuh atang hian Inleng ka ngah phah dawn ringawt mai a ni. Party mi an lo nih ve tawh dawn avang khan chuvang chuan ka rawn inti ta tu hle ang tih pawh kha ring ila. Kan Chief Minister hi MP a nih lai khan ka lo zui tawh thin a ni. A hnungah MP a nih lai khan motor an dawng lo, Jeep recondition ah an chuang a, tum khat phei chu tui vai phuaibuang lamah kan kal a, Tui vai ka mah khian a zip recondition kha zip road ania kan nawr a nih chu. A ni pawn a nawr ve tho. A hnuah hian kan chuang a, dawr lo awmna apiangah hian kuva cigarette va lei ru tia a ngai lo kan tih pawn a lei a, na keiin ka lei ang ka lei anga nangnin kuva leh cigarette in ak anga in duh hun hunah In chak hun hunah kha kha chu in zu mai ang a ti thin a. Khat atang khan a thu sawi thiam dan dik ka zir ve ngar ngar tawh a ni. Ka lo tin a. Chuan kan kal zel a, Phuaibuang Khawlianah kan kal a, kan thiante a chhe vel dai deuhah te an kal a. Khawlianah public meeting a nei a, a bulah hian ka sirah hian lo thu la, ka thu sawi sual te, tin ka sawi zel tawngkam te a. A mawi lo emaw tha lo lai lo nawt la lo chhinchhiang che tiang. Chutiang chuan a hnung hi ka lo zui ve a, Mizoram Pradesh Congress for Peace e tih a chhuah rap khan ka lo zui ve hman tawh. Chutah MNU a nih khan ka lo zui leh a, chuanin sorkar lamah ka college kal lai nih chu tikhan college kal chung khan kan lo ti ve nawk nawk a, tiang hian vawinia sorkarna an chang hi. A kaihhruai leh a support tu hei kan Home Minister te hian fel kha tia hei ah an thu khup mai an fel vek mai aw heng ho hi in inlungrualna a karah la zai pawh a leng lo a ni tih hi Zoram pum hian an hriat ka ring a tin Tualzala an tawngah Pu Sapa Pawl Pu Duma Pawl tih hi party a hem thlahna politics ah chuan a ni tih hi kan hrethiam mai a. A takah chuan pawl a awm lo a, pum khat a ni tih kha kan hre nghal mai a. Heng zawng zawngah hian Zoramin a tun ang a tha hi sorkar kan la neih ngai loh a niin mipui hian kan hria a, lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Chuvangin he sorkarah hian hmathlir thui tak kan neih te a taka tihhlawhtlin in an awm dawn na awm mek te hi lawmthu kan hrilh a. Nichina sawi Pu Duha a in sawn thin tih lai kha kan Mizo thawnthu hian ti hian a lo sawi a, ka navi kha khi tlang sangah khian lungpui a lo lum dawn e, ka navi kha a del ange, suan li suan ngai in suan ro suan zel ro an ti alawm. Lungpui lumin a lo delh turah kha lakah chuan in suan zel tur tih kan Mizo thawnthu fing deuh mai hi lo awm a, heng tiang te hi a pawl hrang hrangah a insuan tih lai kha Kan Mizo thawnthu hian thufing mawi tak min lo pe daih tawh. Heng thil chanchin hi a ni. Tin a tawpna atan hnam issue-ah mitui ka ni. UNO-a Mizoram kan independent-na tur atana thu theh duh buaipuitute kan ni. CIPC-ah secretary ka ni a, Foreign Foreign Affairs changtu ka ni. UNO ah Mizo hnam independent na tur kan theh lut a, chumi kan theh luh ah chuan a ua dinga UNO a kan theh luh ah khan independence tih tawngkam a uat pakhat mah kan tel lo. Mahse bum a ngai. Independence kan tih chuan India sorkara kan kal dan a dik dawn lo a, India in tiang tur a ni lo a rawn ti nghal ang a, kan buai ang. Mahse a wording ah hian hnam anga min recognize hi a pawimawh a ni tih kan hriat a pawimawh tih kha kan sawi a ni a. Chuvang heng zawng zawngah hianin a hnam anga kan dinchhuahna tura vawinia a zel hian kan kal zel hi a pawimawh tih te kha kan sawi duh a ni a. Hnam leh ram a damna tur chuan kan intodelh zel hi ngai. Ram rethei a intodelh loh chuan hnam zawm a ni thei lo. Chuvangin vawinia sorkar policy kan phak ang tawk te tea kan tih zel theihna tur atana ka Sorkarin kan ban phak tawka min kaihhruai ni a tawkin a lawmawm a ni tih kha kan sawi ni se. Mizorama zirtirtu rual zingah kan han awm a, sorkar fim taka lo thlir thin te kan ni. Chuvang chuan Pathianin he sorkar hi tun chuan mal a sawm thia kan rawn tel a ni tih kha kan sawi ni ka lawm e.